Tukin chu Clara ei tur atan avocado leh apple chhum hmin leh balhla ka rawt kawi ringawt a, tlem te chauh pek ka tum a ni. A chhan chu chawhnu kan inkhawm leh hma a, chaw dang pek leh ka tum vang a ni a. Ka pek zuah heti hianin a potty pot ah het helaiah hian a training nan tiin a ek chhuak vak lo chung pawh hian eng emaw chen kan han dah thin a. Tichuan a hnuah hei amah te mut hlanin ahh a chhun chaw tur leh zan chaw tur ka chhum nghal a buh tlem leh carrot leh mai leh par bawr leh vawiin chu dal aiah arsa ka telh a ni hemi arsa ka telh hi cooker ah tui tam deuhin ka phit a cooker te reuh te ah cooker te reuh te nei remchang lo tan pawh kan chaw chhum rualin a chhunga thleng kan dah chhawn a kha ih thil dang hei chawhmeh eng eng emaw kan phit. chhawn thin ang kha khatiang ang khan a tih theih a khang pawh khanin a tha a tha lutuk a khitia tui tam deuh a ka tah khian rawt kawi leh ahh hei rawt hnuah a lo tawk chiah duh thin a hul lutuk lo tui lutuk lovin hetah hianin ah kan hmu a a tui hei ka chhum hmin tawh hnua a tui lo awm a hi a tawk chiah a heti hianin ka rawt kawi hnuah ka grind dip. Hnuah hianin hei hetiang hian a lo chhuak a hei hi ei a awlin a nuam tawk chiah a. Aw tichuan chhun chu ei hun chu a lo ni ta a kan inkhawm kal hmain kan han pe sawk sawk a vawiin a chu ei chu a chiau hiar reuh ang reng khawp mai a ni dang angin hei a hlim sung lo deuh a kan han ngaichang deuh a ani a ek a lo chhuak a ni a ni dangah chuan a tlangpuiin ek hun bih hi a nei ve thin a ek hun bih ah hi chuanin a hriat ve theih lutuk a. Leh thlaruk a tin tirh khanin ek hi kan thli thin a, a hre ve hman lutuk a, mahse tunlai tak hi a hun biah hianin a ti hleih theih loh a chuvang chuanin a ek thlit hun hi kan hre chiah lo va, chuan a ek kan thlit lai hianin hei sang dan tur te kan han zirtir a mah hi over lui ve reuh tawp a. Tichuanin hetiang zuah hianin kan han bual fai a, kan han siam a inkhawm turin amah pawh a la phur em em a, mahse kan han chhuak chiah hi tihian a mut a chhuak leh nghal ta a. Vaneihthlak deuhin ah auto rickshaw kan chuan hianin ah car hi a mut a chhuah chuanin a bengchheng viau mahse a muhil ve leh mai thin a helai hi kan inkhawm kalkawng kan pal tlang thin a ni a ah chawlhni hianin. a thawveng nuam zual thin a a chhan chu ah traffic jam nasa deuh deuh ang kha a awm vak lo a tichuanin kan inkhawmna hmun kan thleng a gate kan lut chiah a thawveng nuamin ah a thiang em em mai a vawiin hi boruak a nuam si a tichuan ah hei Pathian zarah thlamuang takin inkhawmna hun tha tak te kan la nei zel thin a kan van nei em em a hmun hrang hrang a ah. Hla deuh deuh atanga kan thiante rawn inkhawm ho nen hei kan han inhmu khawm leh a ah kan han inbe kual vel nawk nawk a mahse ka ti lang hran lo a biakin chhung kan lut a Clara-i muhil te pawh a lo harh chiah a tichuan kan inkhawm chhung zawng hianin mut chhuak lovin a awm ka ring tawh a a chhat chu kalkawngah khanin. Minute 15 minute 17 vel kha a muhil a ni a biakin chhungah hianin a thutna tur atan chair pakhat hi kan dah chuang ve thin a hetah hianin ah kan mal chunga thut peih loh hnu hianin hei kan thut tir a a toys hei a infiamna tur eng eng emaw hi kan ken sak ve thin a tichuan a awm dan te kha tawkin kan han thlak kual a kan pawm loh leh tikhuan kan thut tir a chuan a chang leh ah hetia a thut nin deuh a kan rin hianin hnung lam hawi ten kan han din tir leh a tihian mi a va hmu kual a mi hrang hrang an hmuh hi nuam a tiin a phur ve thei em em a ah kan kohhran ah hianin vawiin chu kristian chhungkaw hun kan hmang kristian chhungkaw ni kan hmang a kohhran zaipawl thiam tak maiin an rawn zai a kan kohhran zaipawl hi kan van neih em em na chu member tlem te an awm ngai an zai ngai lo a zaipawl kan neih rei rei hian tam deuh thiam deuh deuhin an rawn zai thin a tichuan Clara-i pawn nuam a tiin hei a lo phur em em a inkhawm chhung zawngin han awih ngai leh han chiau hiar em em nei lovin kan inkhawm chhuahpui ve thak a ah. A hahdam phian a hahdam phian a tichuan inkhawm kan bang a thingpui in ho na kan nei thin a hei veng hrang hrang atanga hla deuh deuh atanga kal khawm kan nih avang hian he hun hi kan ngai hlu a ni tichuanin hei hi zan lama in kan a kan thlenpui hnua hun kan hmanpui tawh hnu a ni a kan haw lam kan inkhawm bang haw lam te kha kan lo ti lang lo a Clara-i hi a lo chau ve reuh khawp aniang a khuma kan han dah hi a che tha peih lutuk lova heti hianin amahin a tal a tal a za vak lo hian a nui a nui a tichuan ahh chaw ei turin kan han thut tir a chhuna a chaw ei bang kha mi a chanve kha hei zanin chu a ei zo leh ta vek mai a amah te pawh an uang vel a chumi zawh chuanin ah eng emaw chen kan infiam pui a a chair ah te kan han thut tir leh a hei a mut a chhuak tawh em em mai a zanin chu a mut a chhuak hma a tichuan khumah kan han dah a a mut chhuak mut tum vel heti hianin a inlet a inlet kual a ah hetiang ang zawh hnuah hian tui takin a muhil leh ta a.